KNP khom pui kum sang ni som ni pali kan lo zo felta a April ni som ni le ni som ni pathuma ka fa te hlim thlai kan lo da thave le lokanga tun tum KNP khom pui han ka fanu in action recitation se ya ka fa pa te group zai an zai boka an tan nakina an lo en let le tan po ni se kan da that sa ka ti in ron upload le lok ani e melo en sak turin lo nge na cheu no pangte an lima an thisel that chuan chung kwa po nuam thina nu le pa ten nu le pa kan ni chan chu no pangte hian ni a nu le pa te in zot taila tam tak chuan enge I hlo ber ti in kan in zot thina kan fa te thi san bora san hi kan hlau fur lomani chu thil dik po ani a kan tel lawa kan fa te lo sei lian tur hi ngai tua hian ngai tua thuingam po ani lawa chu bangin nu le patam tak te hian kan ti tur kan fa ta na kan ti tur kan chan vo hi kan hlen lo fo thina chuwang chuan kan fa te hi kan da poimo thiama kan thil ti tur tam tak ai po kan ti kan da poimo thiam poimo em a tunai khovela swal to em a khovela swal na tam to a no pang tam tak ten kong tha zo lawin kong dik lo an zo meka chu kong dik lo an zo mek ti bo saka an kong tha zo tur ngai to sak tu tur te chu nu le pa te chau hi kan ni kan in chung khuri kan rong bol na tur ma saber ni ti hi kan sha thara poi mo le em ani to bang kan da poi mo lo chuan a poi mo chu chu ma ni mo chu bang kan no to ni la poi mo mo se tu kal khai cho
cho về in trong quê cất chia khổ vang đã cho năm nay thật xa tên lấy chi một hiền thổ lâu ra qua Chiang tu chiang in ilo mai chào sam da som chung ta kuana cha kada chama tang pachian en kim se tu le en ko zui de tu ole ka nangin phun takin ni en suat ka mi se ta nangin ka chut le ka din di se china ka ngai kuana hi lat ta ka chang ko in se tiang chi ka kal le ka mu hi ni en mun china có ống đàn dùng dùng đi sẽ biết cả ngay để ô lên cả năm nghìn cái chuyện toán rất là chu ở đây là hiện